pole vui na chuan thil lang deuh kan thiranga hi kan hma kan hmuang hian extension ani hi siam chop ania hi ready made ve thung ani hi ready made a chun hei tiang kan hmu them o a fuse theum ve veka e chu homemade ani lo ka chuan hei hi in a siam ani ta ni chuan tam tak chuan idea nei tak tak te le siam thiam tak tak te chu kan om ti ka hia amaro chu siam ve du si ti dan vak thelo tan ani mo chuan amaro chu tiang siam don hian wer kan man re hi kan wer man hi du tui nga ya hei tiang hi kan mu them o hei in chung werin nang chi khani hei tiang hian mi wer a tha nge kha man anga ya mo ISI certified ani mo hei tiang mak chuang nge mi hi leitur ania wer hi du hemi aman tlom hi chu atlak lova engte chu engmon emergency man mai tura siam ani ti te kha ka sei du hi ISI mak chuang nge kha leitur ani chuan chuan a chung e chu kan da son to menga hi chu homemade ani lowa ready made company ina man tura siam ani hei fuse te pon nei veka hela hian a fuse om ve hi a him le zuala hei kan hmuang hian hei chu ready made ani chuan ina hian chung tin mamo ani wang hian hemi lei mai hi atok lo thina chuwang chuan hei tianga siam chop hi ngai le thina ni ti te kha ga sei do ti chuan hei wer hi tiang nge hi man tur ania arina emo pona wer light kan lak pen don emo thil dang dang a po tiang ISI mak chuang nge hi man thin tur ani wer hi du tui ngai hei hi ISI mak chuang ba ka hian kong ISI mak hi ta hmu mai lova hei la hian hei tiang chuang nge hi man thin tur ani hei ko hi hei kan hmu them ISI mak chuang nge hi man tur ani chunga chuan hei a chung siam dan hi kan soi to mai anga a pon hi chu kan hmu to hi hian pali theya hei a fuse he mo a fuse tur ani chuan a chung siam dan hi kan thir to anga tuna chuan hi kan hmuang hian ta ni hi a buai nuai maya en kiem lo tan chuan kan ti fel do nga buai nuai maya heti hian chung wer kaldan hi kan hmu them markarin kan thai nga se thiam thei dan turin hi neutral ani adum he ti ka thai hi neutral ani ti chuan hela hian a main switch kan ti angreng do hian om ve theya ma se hi chu kan direct veka a san pa eng lo ngai lo vin ti hian direct in a kal tlang he ta peya ti hian thong marker sen ti hian a kal dan chu heta kala heta phei le a heta kal le a direct in heta kal le ni ti chun hi mi off on na tur khan ani ta direct in lut si lo fin heta direct lut lo khan off on le na tur khan left hi align a khani ta hi line hi po align kal na khani ta hei ti hian mo ta hian a kal vele ta kan hmu thiam em ti hian hila hian pakhati kal le nga ya hemi a sen tho hi hemi switch tur hi kala vu lova khoilai me ka ni chuan hei in lama mani a siam ve du tan samang ran khop me hi kan thiam hian wer tha yang ISI mak chuang nge hi man tur ni tianga chuan
kang mai a chuaga in thapui pui te kan lo chan khol to chu ba chuan hei tiang wel tha hi man tur ani i kha sei do chon hei hi an ti zo lenga thing pui pon na in man lo ni ha anh đi đủ số kém tu so ka fe hela hian a line kal dan hi kan tilang le ngamo hi a line pakhat a sui sa tanga a kal na tu ani chuan hian kan tianga anh nêu nêu wang rang khop me halai te kha chu maro chui nen thiam mai ga ring man bua nei vak ngai lo wa ni te chu ma ni na po tiklai ko na siam thia maro chu anh nêu nêu hi tam ve do wa igen kan tianga tikhana ni mai ngo an zo da thì hiện một thiềm mới mua lại là một trong căn phòng hay hi in chung mà ni na tiang xiêm đủ tan hay sản pa với cái kala thì hiện hay hi neutral với cái này tung hi neutral tại mình thấy cái chú hiện at lang to mai do na ni a san pen heta bu ngai to lo fa hiện directing la pa heta a mor tiang a hian a chuak don ta ni ha zong kha ni ole thì tế mày hi ni mo har sami lo mo ma ni na kan mo ang khan a siam ga ya ol sam du wer kha chu a ni a thui kha chu kan du chen chen kan ti sei te ya kha kha chu kan du lang khan ki ni chu kan mo da na zir khan a ti the ni sei do pona da the ya he mi lai te siam thiam lo tan bi kha ni mo garon sei chu cái thì toàn hi địch đầu nó lại tấm tóc bộ mấy thế mà rồi chú hay cái thiểm to cái này á hiện cái mang tọ mấy đòn hoặc sắm tôi hay cục hạt của này một thùng của ly ông thế tin hay fuse ở phần bay hay gì và switch ở phần bay nằm rất à switch ở phần bay nằm rất thế này và thì lắc cái bộ thế đủ chuan switch ôm lỗ con nó xiêm thế đủ chuan switch bọc cái na vai control cái bộ thế tôi chú cần mong một đàn azure lệ cần thiếu tị đủ đàn azure khan lâu thế này chuan cái bị rong khan thì mấy để sẽ bài bài u tôi nó gắn hù lại nó hi single anh thì hiện thì mi neutral line thì chỉ hiện cao tốc từ rồi này á đang lạc về nó ngay lâu rồi rồi sau cái rồi mày thì làm cái gì open switch khan thì ta thì aron đủ nó tour a positive line rondu na purita a negative anita a tapi dan hi dik chi mo ga khelo ba ma se kan man dan tlang pui chu ni ama ro zir su ka tak te le aning lo da te ka lo wa hi hian hi single ko ni don ta hi su so min hi hian man dan tu anita na hi al som men maya angai na khawak lo tan khan he en ula chiang do in ni lan hian ta hana lu ta e chu switch atanga wan kalna khani maya switch kalte ko chon he direct in ta kana ro pu te tho amaro chu switch si wang kan hela hian off on na khani vela ta chuan negative line he ni gi
adum ini hian direct top turnia laka emo 2 pin emo katiang akan no 3 pin emo 2 pin emo kan mana kan hian direct in aba vo top tura di mai le lam akan mo hi negative line kan ita hi positive kan maya plus le minus kan tiang kan maya hi plus ania hi minus an di maya lam dan sang ko min ko hi helai chuan he kan en hian o kan thak le nga hian ko sam dan man mai ni mo ni lu na hi danga ni ko na hi dang le a mo